ole clear tu te in zawa in chi bai ka buk le vek chewa bunya te hei pangpar moi tak tak hmuh tur pathianin in pele ta a heng kan pangpar te hi enkol chu kan ti thei ani a nima asela partir thei tu chu pathian ani tih kan hria a bunya hianin pathian hian thil siam ropui tak tak ania khawela chung zenga chuan pangpar te pawh hi an ni a in kan hmuang hian nun an ti hlim em em a heng ho pangpar ka en te hian ke pawh rilruah te pawh har phur rit te pawh tu te pawn kan nei thin a heng pangpar ka en awanga ka nun hlimna min pek hi sumin leidawn hi lei sen ani pawn ka hrelo chuwang chuanin ka hlut em em ani pangpar hi chuwang chuan voinia pawh heng ho mawi tak tak te hi ka subscriber du awm tak tak te ka rawn chhawp chhuak sak leh chowa in lo hlimpui a in mit a lo tih tlai ve ngei ka ringa adu angin an la par ful lawa hei kan hmu anga kan han sawi pah zel anga hei in hmuang hian heng hi a par ful vek a hei hi Kerala violet kan ti a a par te hi a mawi em em ani pathian pawh hi a lawm hi ka ring thin ni henga thil siam te duat taka kan enkol a an rawn par a heng te pawh hi kan enkol a thil siam te vek vek an ni a hmangaih taka enkol thei an phu ve ni chu maw pangpar hian keimah ni tan mai bakah ama thil siam te an nih awang hian hetia mawi taka an rawn par vul te hian pathian ropui zia in faka chuwang chuanin a siam tu pawh hi a lawm ka ring thin chuwang chuanin ke pawh hian ka thei ang tawkin ka enkol a ka duat ve thina chu chu saron te pangpar ngaina tu te pawh ina enkol dan ka enkol dan te in lo hriat a in lo tih par vul ve ngei theihna turin theih pa tawpin ṭan ka la ve a ka channel tlawm tak te min lo en sak thina in then phei chu thian tha tak takah te kan insiam a kan han in be lawp lawp thina chuwang chuanin a nuam ani tha pangpar awanga ka thian te hi an hlu ka ti a a nuam em em a mipui hi an sawi lo ani an rawn par vul a nun an ti hlim a heng ringaw te pawh hi damdawi man tam tak an ni ka ti a chuwang chuan ke chu ka phal lo reng reng enkol lo te hi ka duh lo ka phal lo tawp ani chuwang chuanin thil hrang hrang pawh hi ka ti thei lo a saron ngur ngur ah hian tunlai phei chu ka rilru ka seng a heng han par duah duah kan hmuh te hian thenkhat chuan kan it ringawt thin amah sengin hemi par thei tura a man kan pek hi a tam ve em em ani a tam ve han ti mai ila a sum leh pai zawng ni lovin tha leh hun te kan pe ve a theih tawpin kan enkol ve ani chuwang chuanin thian te pangpar ngaina tu te pawh hian pangpar hian enkol tu thinlung an hre thei kan ti thin a hma chuan music te hi kan play saka kan zai a bulah te hian maw ka zai a ka han zai vel a tian hnah ka malpah te hian ka be mawlh mawlh a chuwang chuanin thil nung vek an ni a an hre thei a chuwang chuan pangpar te hian a neitu thinlung hi an hria a hmangaih tak leh duat taka in enkol na nana chuan an par sak dawn chu ni voinia han ka lo sawi duh kawn fi takin chu chu chuan nisa an mamawh kan ti a kan sawi bawk a chuan ṭhalah hi chuan tui hi ka pe tam em em mai ni tui hi ka pe tam a luang chhuak duah duah in ka pe thin chan chu khami tui khan leiṭha kha a ṭhatna kha a ti chhuak a a ro ngawih ngawih chuan leiṭha pawh pem a ula a ro lutuk chuan leiṭha an hip thei lo ni chu maw chuwang chuan tui kha in pe hneh ve ang mahsengin pek reng pawngai chuang lo ni kardanah te ka pe a mahseng khami hip thei tur khan lei over lutuk ro kha chu a ṭha lo ni chu chuan chuwang chuanin tui in pek pawh khan tui luang chhuak khawpin in peng a chuwang chuanin ṭhat takin in saron te kha lo enkol ula mawi takin lo ti par ve ula tih hi ka duh dan ani a ngaina tu tam takin awm a keimah anga pangpar saron ngaina leh duh em em in awm teuh ka ringa chuwang chuan ka saron te hi an mawi ber pawh ka ti bik chuang lo a kei ai nei mawi tak tak pawh in awm ang kei ai nei sial leh ṭha te pawh mahsengin kan neih chun ang ang kha duatin ulukila tih ka sawi tawh kha maw voinia pawh hian ka neih chun ang ang hi ka hmangaih a ka duat a ka enkol uluk ve a chuwang chuan mawi takin min rawn par chhuah sak ani mai ta a chuwang chuan ka enkol anga step by step a ka ti anga lo ti char char ti par thei si lo in awm chuan min lo hrilh leh ula tih dan te kan in hrilh zel anga ti par thei tu kan ni lo ka tih tawh kha maw a enkol kha chu kan tih ve thei ania mahsengin ti par thei tu chu chung lam chauh ani a chang chuan ka saron te ka tawngtai pui thin nia in lo hre dawn nia mawi tak an par theih nan te ka hlan thin a pathian hnenah hian
pathian hen a hian engkim hi dil theih vek ania chuwang chuan heng te pawh hi par thei chi par thei mek lo in awm chuanin i tawngtai ve tak ro a chhang hrim hrim ang pathian hmang en te pawh hi harsat na te mang an na te lungaih na te kan tawh lai hian a chiang zual bik thin kan tih ang deuh hian pangpar mawi na te pawh hi chhun engah ai chuan zanah hianin a mawi zual bik hi ka tia zanah hian ka en ngawih ngawih a thla te khan na leh a hei tun ami pawh hi in en mek pawh hi zana ka video ania a mawi chiang em em bik ani a lang fiah bik a hetiang chiah hian kan harsat na te kan mang an lai te hian pathian hmangah na hi a chiang bik thin tih nah hian kan teh khin le ni chu keimah chuan maw chuwang chuan thim zingah khan thim ti mai ila thim a tang engin a rawn kah te khan kha a mawi na kha he pangpar mawi na hi a rawn lang chiang em em mai a chuwang chuan kan nunah pawh harsat na te mang an na te tu te pawh in kan tawk vek thin a nge chuwang chuan kheng harsat na mang an na kan tawh chang te hian pathian hi hnaila pathian chuan engkim a ti thei a heng pangpar atang te hian testimony te kan nei ve leh thin a chung te pawh chu ka rawn share leh mek mi cheu nih chu an nun hi an ti nuam a an in ti hlim a